The sunburst flowers calling on warm days overdue. Joy Junri hi Korean girl group FX member ni Trina ni a stage name Sulli thih hian a lar zawka October ni sompali kumsang ni sompakwa khan a ina South Korea khopui Seoul Gyeongnam Gyeonggi Providence a chuan thia mu ani a chanchin toite lo ngai thamasa ila poli vel lekani in SM Entertainment a audition a training theita a kumsang ni panga a kumsom pakhat lek ani in drama pakhata changturin somani a SBS drama Ballet of Siodonga chuan Princess of Sionyo of Sila le machanga alar pha in mishat a hlo ta le a heta chandona a debut ma hian a ming Jo Jinri Korean chunga The Truth ti nani chu a reporter chuan a ming chu a Christian mama a nakina sa khodang ten an la du lo a hlawa wangin Sulli ti a thak tir chu a suggesta an thak ta ani TV drama dang Vacation Punch Lady The Flower Girl is Here ti le BABO ti a te chuan role alo nei ve to boka kumsang ni pakwa September ni nga a FX a hian an debut ta a kumsang ni sompania South Korean drama series To the Beautiful You a chuan lead role a changa hewang hian SBS Drama Award ta New Star Award adong hialani FX and group po chu anon lar chho hlea ama po chu member zinga mitam takin andu oron alo ni ve a kumsang ni sompali July a chuan Sulli chu an group FX atang chuan a chori a stress le rilu ha chul adu wang ni in ami malnun mitam takin an lo soina sa box nen shiom ati le a kumsang ni sompanga alo ni meu chuan an group chu a chol santa a kumsang ni sompanga August thla chu an group a chol san hun chu ani a acting lama a in concentrate du wang ani a kumsang ni sompasari khan superhero movie real a achanga he movie a hian amit note alan len deu awangin social media drugs amang ti in an pule a alar le hle a kumsang ni sompariat khan zai tiam din single day fly a chuan a feature November ni kwa kumsang ni sompariat a release ani a hi zai lama FX a chwasan nuwa a hla release le masaberani kumsang ni sompakwa June ni somni pakwa chuan single album thar goblin ti chu ati chuak vele a kumsang ni sompakwa thawin Sulli chuan JTBC chu variety program The Night of Hate Comments ti chu a joina celeb10 social media hate comments te cyberbullying te anlo don sundan te chu an sui ho thina ni kumsang ni sompakwa July khan no bra movement a advocate ani a social media bratelawa apikte aposa Mizo anasale hlea what a hlo le a bra a thirom te hi cancer an thlen thei mai ba ka zirchian na chuan meichia bra hangai lo hian cancer risk hi za a som nga la in chance an nei tlem bik ti ani a bra thir tel lo po a pressure hi tak satan a thalo shim ti te hrisel nan bra hak lo hi atha ani ti hi an pom dan ani kumsang ni som paruk mei thla atang to khan Sulli hian soisel na adon hi anasa ema athil ti le athalak posa chuan hotu anga thin hle a October ni sompali kumsang ni sompakwa chuan Sulli chu a manager in a betlang theilawa a chenna Gyeongnam a second floor a chuan thi in a manager chuan a mu ani
Police te chuan investigation an tih hnu chuan a ina luhruk na awm an hmulawa thil dik lodang po an hmulawa mani in tihlum ani an ringa a kut ziak le kha chu a diarrhea an hmua a feelings te chu a lo ziaka ma se suicide note chu ani lo ani October ni sompanga khan police te chuan autopsy an file a thi chan an hriat nan atak sapon lama engma hmu tur a awmlawa mani in tihlum ngei chu ani an ringa Sulli voina chu a thian te le a chung te chuan private in an neya ma se October ni sompanga le ni somparuk chuan Severance Hospital Funeral Hall shola chuan offense te voile thadu tu te tan hun an siamani Athi ma po hian a agency SM Entertainment hena chuan comments le cyberbullying ti zia omnan na taka kala ti thei ang ti turin alo ngen nge a petition pasari lai chu South Korean Presidential Office website a chuan post ani a cyberbullying chungchang le ashem na zok le thalak le video te an komena mani mingei an lan tir ngam nan anti ani Police te chuan amanun na alange in an hria a ani lo pu in chandang a thei buk an ti a SM Entertainment chuan cardiac arrest ni theina chance a boka mi puite chu a thi chan rin thu lo soilu tuk lo turin an ron ngen ve boka ma se zirchian na chuan Sulli hian depression na satak anei ti anti chiang to ani engpo chu lo ni se cyberbullying hi ti to pangaya mani in luma tanga olsam taka miril routine na tur thu taipa midang nun ti shom tu ni hi sim angai to shim depression po hi fiam thu anilawa milar idol te hi mishing ve thawan ni